tur hi hei pawh Zoram huan kalkawnga kha a ni a hei helai kan han hmuh angin tunah hi sai kalna hnuhma a ni a tichuan kha a huan leh engmaw ah te engtin nge sai chet dan tih kha kan han en ho leh dawn a helai tuna kan dinna kan hmuhna helai hmun eh zawl deuh lai te helai hi hnek tam tak kha hmuh tur a awm bawk a tichuan hei sai ke hi helai kan hmuh dan hianin rawn kal tha lampang niin a ke a ke hnek a lan dan hi chuan a ni bawk a ni he lampang pan a a kal lampang ni hianin a lang a khu lam atanga lo chho ni lovin Pu Zoram huan lam atanga he lam pan ah ni hianin helai Pu Zorama huan luhna tur a lo luhna tur ih a kal khanah chuanin ih a lang thei a tichuan sang hi engtiang nge an lo chet a an lo kal chhuk chho dan tih te pawh an ke hniak atangin an thei ang tawkin. Hei tunah hian ka bulah hian Pu Lal Eng Liana a Pu Enga a ding a, ani hi tunah hian Uailai Mampui Branch ah hianin Vice President ni lai a ni a, tukin zingah hun tha min pe a, amah ho in henglai sai chhuahna te ih ka han en hlo thei dawn a, Pu Enga zawhna tlem khan zawt ang cheng a, helai la thina kan han sawi tak ang khanin helai hmunah hi helai kunga kha ih kum dangah chuan helai hmun hi a lo kalna thin a lo kal kung ber a lo kal khana sawi thin kha a ni a, chulaiah chuanin engtiangin nge laiah hian kum dangah emaw Hmun hmasa lamah khan a lo kal a, engtiang nge a kal chhuk chho danah kha khawngaih in min han hrilh ta che. Aw, helai hi i Saisih ram lam atangin pawi zawh ruam atangin heti an lo chho in helaiah i a lo helai forest huanah hian a lo chhuak thin a, chuan ta tang chuanin he lamah hian kaiin i khaw lampang hi a lo pan deuh ziah thin a, chuan khaw hnaih vela thlai huan thlai vel te. Hi a lo ei tlangpui thin a, hei hi kum tin a he saina Mampui sai kan ti tawh meng chu he kan saia hianin kum tin Mampui bul lo thlen loh hi a duh lo hrim hrim a, sikpara hrim hrim hian Mampui khaw bul hi a lo thleng hrim hrim a ni. Chuan a helam ih tlak lampanga ih lo leh huan ang chi hrim hrim a hi dai vel ami pawh ni se a min ei sak hrim hrim a ni. A lo thlen hrim hrim chuanin ih helai huan thlai vel zawng zawng pawh hi a hnaih vaiin hi chu ei loh a ram a nei lo a ni ber mai e. Ih chu chu tun a hemi sai kan kawl a min sawi sak dan leh kan buaipui thin dan a ni. Tah hian a khawpa te pawhin eh kan hnawt thin a ri thei zawng zawng nen chung lamah silai kap ten hal puah nen bawm nen tiang hian a khaw nawt in tuna kan awmna hmun thleng te pawh hi kan han um thin a ni eh helai khaw bula eh awm lo tur hian kan lo hnawt thin a chutiang chuan theih tawp in kan humhalh ve a ni tih nat erawh chu kan phal miah lo va ih a na zawng in vawi khat mah kan ti ngai lo a a hnawh zawng hi chuan in vawi duai lo. A uai leh ang te, a khawtlang ang te pawhin kan hlawp thin a ni. Aw. A nih chuan chinah khan kan han ngai thla kan han sawi thuak tawh a, helai hi tung kumah chuan a lo kalna kal khana lang thian tung kumah chuan a lo kal lo tih kha a ni a. Ih kan han hriat dan hi helam pangruam lamah te hian a kal khana dan chahna tur ang chi te kha laih a ni siam a ni tih te kha ih kan han hre deuh helai tih tih a kan han zawh kual khanin. Chulaiah chuanin ih engtiangin nge helai Kal khan kha rawn kal loh chuan khawi lai thleng nge a lo hel nge khalai kha engtiang helai lo thleng chho a lo thlen chho dan a kha ah i hriat dan angin ti teh ang kum dang a lo chet tawh a lo chet dan heng lai a lo kal chhuk chho dan in lo hriat tawh atanga tung kum leh kum dang a dang lamna heng la tung kum bik a chet dan te nen a khai khin khan. Aw hei lai hi nikum lamah khanin sawi ang chuan a sai hum kan ti mai a a lo kal helama lo kal lohna tura laih chah a ni a forest lam atangin. an lai chat ta. Chumi chu mihring hmuhma hi a fing a hre khawp mai a, chumi nia vang chuan a thlang ruam an cham duh ruam atangin lo zawh lo kal chhoin helai kan hma lawka kawr te ruam kan kal lehna tur kawr a lo chhuahna hi hemi ruam hi lo zawh chhoin tuna an sai hum laih tak mihring kut thlakna hnuah kha a lo hel a ni. Chuan lo helin tuna lo kan tih tak a a kal chhohna pawh hi helai sai hum pal miah lo hian a thlang lam atangin a lo hel a, chuan lo chu a lo ei ta a ni. A lo awm hle mai. Hei tuna kan hmuh hi hei fiber cable a ni a hei a chhe hneh viau a hetiang en phei chuanin hei a kang a a kang chhia tian a ut deuh nuai ang hian a lang a amaherawhchu hi sai ina a seh chhiat kha a ni a heng laiah hian hei fiber cable ah hi a kal a jio tih te chutiang chuanin heng laia a kawng sir a heng laia hrui an zam a kha tiang hian sai hianin a seh chhia a hei a seh chhe khawp mai a heng fiber cable hi a hrui fei tak a ni a mihring te tan han pawh chai emaw tih chhiat ralah chuanin a harsa tak tur a ngaih kha a ni a amaherawhchu hei sai chuanin a tih chhe hneh hle a ni hei kang ba ang maiin ti hianin a zuh a ni a su hnu hi hei sai chak tak a lian a len piah lama sai chak tak a ni tih kha hei a hriat a ni helai cable kan hmuh chang hian. He helai hmun tuna kan han enna kan han hawina lampang hi chung kumah chuan sai a lo kalna hnu hma niin a lang a hei a ke hniak te tih kan han hmu a a lian tha hle mai a sai lian tak a sai te a ni lo tih chu ke hnu atang pawhin a chiang reng mai a tichuanin helaiah hianin chho zelin tuna kan han sawi tak henglai Pu Zorama te tichuan Pu Pathanga te lo kha han khawih a amaherawhchu Pu Pathanga lo taka kha A then lai chauh a kha henglai kawngpui an hnaih deuh a rawn chhohna hnaih lampang hi a khawih a, a bak lama kha a khawih ta lem lo va, tun dinhmun thleng chuanin he kan buat he thu kan buatsaih lai thleng chuanin amaherawh chu a Pu Zoram huan erawh chu a a buh zawng zawng deuh thaw ti mai a, a vaiin a fai thiah kan ti dawn nge ting chuan a ti chhe vek mai a, tichuanin hei helai kan han hmuh ang khan a kalkawng ah hianin a kal a, he lampang piah Pu Pu Zoram huana A chet tawh hnuah lo a chet tawh hnuah khanin Pupa Thlang a huan thlang lamah hianin kawngpui a tan tlang si khanin helai nichina kan hmu ang khanin Jio ho in a fiber ban an phun te ti hian a ti chhia a, tichuan helam piah ah khanin nichina kan hmuh tak ang khanin a chhuk thla leh niin hei a ke hnu a hniak awm dan atang chuan kan han hmu a. Puiangah khalai kha min han sawi sak leh ta la, helai a ke hniak a kha ti hian hei kan han hmu a chhohna lampang a ni a, kum dangah chuan henglaiah hian a lo che ngai lo nge helaiah hian a lo Kal ve fo tawh nge? Tun tumah hian laina chhohna hnu hma kan hmu a, kum dangah hian lai vel lo Pu Zorama te Pupa Thanga te huang ten a lo che tawh reng em? An lo ah te hianin emaw a chhuk lampangah ten heng lai lo te a lo tan tlang tawh reng em tih kha khawiin an hrilh leh ta che. Aw kum dangah chuanin ni e helai hi hei hei hi kum nila hei hi huan a ni lova kang an hreng a ni a, ram kangin a zau taka tih fai avang khanin Ui khan buh an han kin khan ni mai a, i huan leh lo hran ang hrim hrim a nei a ni lo va. Kum dang an lo kal chuanin hetiang lo te, kanghreng te engmah awm lo vangin i helai atang a kal helai hian a kal ngai lo a kum dangah chuan i nichina kan hmuh ta kan sawi atang khan a kal ta tian a kal tlang zel a bun ramah chuan ti hianin i Mampui lui lamah i Silakai lamah hian a kal kai thin a ni. Chutiang chuan khua lo hnaih thei ang ber tur hianin a lo kal hrim hrim i khua hi a lo en ve aniang kan ti mai thin a, chutiang chuan khua lampang hi min lo hnaih hrim hrim thin a ni. A bakah chuan kum dangah chuan heng angah hian lo a awm chuang lo va, chuanin khua lo hel a ti khanin i dai hnai i huan bul thlai nei ho ang kha in atanga hla lo te te ho a kha min ei sak thin. a awm a, ani hi Mampuiah hian tunah hian VC member ni lai a ni a, hei vawinia min lo chawi awm hmasain lawmthu tih kha an sawi ve leh duh bawk a, hemi kan kal tur chungchangah te kan biak buai leh kan rawn ber a ni a, an inhmun tha tak te a uailei lam ten tin hei Pu Zorama te tiang khanin mi lo ngaihtuah sak vek a, a hmasain a chungah zawhna kan han zawh hmain lawmthu Keti zan aiawhin Keti zan chhungkua aiawhin kha an sawi hmasa duh a, a pu val che bai le. Aw kan in zawt nghal deuh pawng mai anga hei henglai sai chhiat dana chu i kan han hria a, tichuanin engtiangin nge sai hi tun tumah hi a vawi khat chetna nge kum dangah te an lo che tawh reng em tih a kha khawiin hian hrilh hmasa phawt ta che. Umm Bekela kan uai le Vice President Shen khan helai hmun tak hi chu kum dangah lo ang chi leh huan ang chi siam a ni ngai lo va, amah chu kumnah kang te a lo nih avangin hreng a ni a, tichuan buhten chi va tun hian vawikhat chhiatna chu helai hmunah chuan a ni mai. Aw, ani chuan henglai hmunah tak chuan kum dangah che ngai lo tihna a ni a, ani chuanin i chinah khan Pu Enga kha kan han zawt tawh theuh a, a han sawi tawh deuh thawk a, amah chiang deuh pawn a sawi thei tur a khan ngai a, helai lo lova hi emaw Pu Parthanga te leh Pu Zoramthanga te a lo tih lova hi hmun dangah tun a rawn chet tumah hian tih chhiat emaw an sual sama te kha a nei em? Tun tumah tak chuan a nei awm kan la hre lo. A nih, ka mi lo leh huan tih lo ang chi, heng mihringin a thil kan siam ang chi emaw han tih chhiat ang chi te kha a nei em? Ni e, tlai Pu Zoa leh Pu Parthanga lo a rawn khawih hma hian a rawn chhuah chhohna lamah ih kan Nichina kan huang khan ih Jio fiber leh a bana te a suak sam a ti khan tunah hian chumi hnu chuan pa thlanga lo leh Pu Zoramah a lut chho a ti hian kan huang khan a chet dan chu ni mai. A nih chuanin ih kum dangah pawh a lo che tawh thin tih te kha kan han hria a, Puienga pawh khan a han sawi lang tawh a. Chulaiah chuanin Ih a mihring emaw a mampui khaw chhungah hian lo lutin a mihring chungah a ni emaw in leh lo ang chi ah te hianin han tih chhiat emaw han suasam hun laiah te emaw kum dangah te pawh a lo nei tawh thin em? Umm a mihring tak ang chi leh in leh lo ang chu a khawih an la hre lo va, amaherawh chu in bul a rawn thleng fo thin a kum tin hian ih engtik kum nge kha aw chumi kumah phei chuan sawmi kan feel bul. Saw a rawn thleng a, tichuan huan lo ram te a khawih nasa a, an thlam te pawh a sui sa a, an bung bel thlengin lak tlak lovin. Tichuan nikum Sanghne Sawmpakua phei khan chuan Pu Rodinpuia lo leh Pu Golden a huan phei chu hei bazarna ber niin Golden a phei chu lak tlak miah loin a siam a tichuan Aizawl lamah te PCCF ah te an thlen a. Kei chuan hma chuan lama chu va ni thleng khang zang a dawm ang chi pawh kha pek a la ni lo hi a mak chu kan ti ve. Nge kan ngaihthlak tak ang khanin a he sai hi kum dangah pawh lo che fo tawh a, amaherawh chu a khaw chhungah a mihring tana hlauhawm emaw ang chi kha chuan a han che ngai lo tih khan han ngaithla a, chulaiah chuanin kum dangah pawh lo che fo thin a, tun hi a vawi hnih khat chetna a ni lo tih kan han ngaithla kan han hria a. Ani chuanin khami kawngah khan a village council ang zawng hianin han sawi kai ta ila, ih henglai chung kum lo pawh kum dangah pawh lo ni ta se, heng sa ina a lo te emaw an thil a tihchhiat sak chungchangah hianin a sorkar lam beng te hi a thleng tawh em? Chulaiah chuan sorkar hnenah hian engti eng nge a ngenna emaw rawtna ang chi te a VC ang zawng te an lo thleng a ni tawh em? Engti nge khalaia khami kawngah khan hma in lak dan tih kha kawngin an leh mai ta che. Umm kan la ve tawh thin a tih chuan Nigeria ka sawi ang khan Hetah Lawngtlai hmunna kan Mizoram Forest ah chauh ni lovin Aizawl lamah te pawh ih sawi ang khan nikumah PCCF ah Civil Sira member pakhat Pu A Lalnelawma nen pawh kan thlen a ti chuan chumi piah lamah chuan ih kan lui te enkawl ngai ni a, ven ngai ni a, a sai chauh ni lovin chumi ah chuan thawktu Ka inmamawh em em mai a, thawktu hi pahnih ang chauh min pe a, ih an ni hian an hneh lo em em a ni, pahnih chauh chuan. A pahnih te kha wildlife guard. Wildlife guard ni aw. Tah chuan ah hotute hnenah pawh panga tal min pe ve rawh u. Tichuan tunlai hian kan sai pawh leh kan lui leh ih Shanghai lo pawh kan enkawl thei zawk ang. Hneh takin tih zawng kha kan thlen a, mah chu vawini thlengin hei engmah kan la hre chuang lo va, kan hotu kan hruaitute hian hma min an laksak leh sela, ah pawhin thawktute pawh min an pek belh sela, khawtlang hruaitu A khawtlang ang zawng pawh ni sela kan ngen a ni tih kha min hriat sak sela kan duh khawp mai. Kan han ngaithla a, khalak hian Pu Vala sawina atang khanin Wildlife Guard pahnih kha lak sak an ni a, khang kha a nghet a lak nge an ni a, tunah hian tuna Wildlife Guard sorkar ina Wildlife Guard a lak a te kha an la awm tho em tih lak a mi han chhan sak leh Awm tho va, a nghet lo a, chuan kum tin ti hian in change. Aw aw. Ani chuan khalai hian pahnih chu an awm a, amaherawh chu khalai hian in duh khawp lo tihna a ni a, sai kum tin a lo chet takah chuanin emaw henglai lui dung te ramngaw humhalh chungchangah te pawh khan in duh khawp lo hle tih kha a ni a. Aw tikhan hei Pu Vala sawina atang khan han hria a, a VC ang zawng te pawhin henglai Mizoram pum huapa forest lama thuneitute lamah te pawh an lo thlen tawh thin a, chulai chu henglaia Saiin a kum tina chhuah thil tihchhiat, huan leh thlai vel a tihchhiat piah lamah hian an ram ngaw te, tichuan henglai nungcha, lui sangha te, henglai lui te humhalh tur te pawhin heng lama thawktu wildlife guard te pawh an lo dil tawh thin a. Chulaiah chuan kan ngaihthlak khan panga vel lai te pawh an lo beisei a, chutiang chuanin ruahmanna te pawh siamin sorkar beng te pawh thleng tura an han dawr tawh tih te kan han hria. Amaherawhchu tun dinhmunah chuanin khang an beiseina te pawh kha sorkar lam hi a la ti hlawhtling thei lo niin kan han hria. He kan program kal tlang hianin a Mampui khawchhung te aiawh te puiin ngenna kan han siam ve leh duh a. Henglai Mampui hi he ti zawn ten kan han tlawh a, tichuan henglai saiin a tihchhiat chungchang te leh henglaia ramngaw leh nungcha lui sanghan humhalh chungchang te kan han ngaithla a, kan tihtina eng atang tein sorkar pawhin a henglai Mampuiin a an ngenna hi ngai pawimawh a, khawngaih taka a tul anga min tihhlawhtlin sak a, an ruahmanna te an kalpui tum dana te lo hriat sak a, an harsatna te lo tanpui tur pawh khanin kan han ngen ve leh duh bawk a, Mampui khaw chhung mipuite aiawhin kan ngen sak bawk a ni. Helai hi kan han sawi ang khanin ih upa thlanga ei thlam kha a ni a, hei a buh te pawh hi la awm nual a, a seng hun chiah kha ih a la ni lo deuh va, amaherawhchu seng hun dawn hnaih chho te chu a ni a, hei a then phei chu an hming tan a, hei seng thei hun te pawh ih a ni chho tan a, a then hi chu hei an la hring tha viau a, tiang vel te chu a ni a. Amah chu hei upa thlanga thlam erawh chu a ti chhe viau tho a, luah tlak lova luah tlak lovin a awm tho a, amaherawhchu a zawng a za chuanin a ti chhe lo e, a ban te pawh a la ding ve a, amaherawhchu luah tlak lo khain a khawih tho a ni tih kha thiltute inhriat ang kan han sawi belh leh duh. Hei helai ih kan han hmuh ang hian helai rai ruang hmuh nei hei helai hi a tlu deuh nuai mai a helai hi a lan danah chuan hei helai ke hniak sai ke hniak a kha ah a la awm nual bawk a hei he lampang hi hei a rahna ih helaiah hian hei a awm a a ke hi he lampang chhuk thla lampang he lampang pan lampanga kal niin a ke hniak atanga ih a lan danah chuan a awm a tichuan he lamah kan hmuh ang khan rai ruang hmun te ah hian hei an kal thla tih kha a hmuh theih bawk a tichuanin he lamah hian an kal thla kan han tih rual khanin a sai ke hniak a hi hei a thenkhat chu he lampangah te helai chungah te pawh chhuk chho lampang te an pan lam an ke hniak a te pawh kha a hrang deuh nuai mai a ih kan han sawi thiam dan leh kan han hriat theih dan henglai ke hniak kan han hmuh dan atang hi chuanin saia hi a henglai vela an chin nasa hle tih kha ih a hriat a an kal mai lova an haw leh nghal mai ni lovin henglai hnei penna hnuhma tam taka hi a awm a heti han en chuanin a side pawh hi a rual emaw a tih theih deuh tur niin a a lang a chulaiah chuanin ih kan han zawt chiang leh a henglai hian sai ang zat vel nge tih te pawh thuneitu lampanga department lampanga te pawh hemi chungchang inkawmna te kan han nei tho dawn a henglai an ke hnu an zir chianna atangin sai hi eng zat vel nge henglai che tla tih te pawh ih kan hre chho tura ngai ila a lan danah chuan henglai kan awmna velah ringawt te hian sai hi ke hniak tam tak hi a awm a a then chu a let zawng te a then chu a kal lam zawng te tiang khanin a awm a, sai hi an kal mai lova kan han sawi khan an haw mai lova, an ke hniak tam tak awm avang hian an che nasa hle tih kha a hriat a, hei he lam piah lam thleng hianin an kalna hnu hma te leh an lo let lampang an ke hniak te pawh kha hawi lam nei khanin a awm a ni tih kha thiltute in hriat tan kan han ti tel leh duh bawk a ni. Aw. Hei tuna kan dinna hmun hi hei rairuang hmun hi a fai leh tawh em em a hei a ke hniak te ih a awm fur bawk a tichuan hei helaiah hian kan han pawt chhuak ang a hei thing hei hi englai velah an pinna an hung na hei helai te pawh hian a awm a chutiang chu a ni a hei a hnuk chhe hneh leh a aw helai hi sai ni chin a kan han sawi tak ang khulai kal khan a lo chhohna. Hei kan han sawina atang khan he lam atang hian ti hian lo helin Pu Zorama huan mawng lamah hian helai tuna kan dinna ah hian a rawn lut chho a ni. Tichuan nichina kan han sawi tak ang khanin he lamah hian an tal a ti hian an lo chho va, helai buh leh engmaw zawng zawng hi an phak ang tawkin an ti chhi a. Chumi piah lamah chuanin hei helaiah hian kan han hmuh ang hianin helai hmunah hian hei theih tawpin an tal tih hi hei a hriat theih a. An ke hniak piah lama an ek te he a lai hi ah a val nasa a ni hei han hmuh tak ah kan han hmuh ang hianin ah an inbualna te pawh tih ti ta ila an inbualna te pawh tih theih nge a khuah duk mai ang lai hi hei tui te pawh a tling nasa a an ke hniak hnu hma awm ang te pawh hei lian tak tak tui hi ti hian a tling a tichuan helaiah hianin a lo chho va henglaiah hianin an tal viau a. Tichuanin thlam vel angah te hianin ih an han che ta khi thlam te pawh kan han ih leh kal chho dawn a, an ti chhe nasa em em a. Tichuan hetiang kal kualin nichina kan han kalna takah te khanin an chhuk tha lampangah te a awm leh bawk a. Tichuanin ih kan han ih zawt chiang leh a, heng laia lo neitu Pu Zorama te pawh sa hi engtiang nge a chet tih te pawh kha kan han hre turah a ngai ila. Vawikhat chauh chu heng laia an ke hniak an suh hnu en hianin heng laiin zan khat emaw vawikhat ang chauh kha an che lo niin A lang a, chulaiah chuan a lo neitute hnenah pawh chiang zawkin kan zawt ang helai side chet danah kha kan hre chho turah kan ngai a ni. Tunah hianin Pu Zoramthanga ka bulah hianin a ding a, a ni hi kan hriat theih dan tur chuanin tuna lo kan awmna a neitupa kha a ni a, sa ina a lo a tihchhiat nasa ber kha a ni a, Upa Thanga lo ah khan kan han kal tawh a, a buh thenkhat leh thlai thenkhat chu tihchhiat a nei a, amah chu a buh leh thlai zawng zawng kha a ti chhe lem lo va, amah chu Pu Zoramthanga huan, Pu Zo huan erawh hi chu a sual sam hneh viau a, a buh hrim hrim hi lak tlak awm lo khawpin a sual sam a, tichuan hei a zuah thenkhat hi chu kan hmuh ang khan an phul kung tih te, a pangbal kung kan tih thenkhat ang chauh kha a ni a, hei kan han sawi ang Pu Zorama ka bulah ding a khalaia ih a dinhmun a ka chiang zawkin kan han zawt ang a tih kan hre thei tura kan ngai a ni. Aw Pu Zorama ih zawhna ih kan inzawt nghal mai ang a, Saiin helai i lo a a lo lut tih hi engtin nge i hriat dan tih emaw engtik hun vel angah nge i he sai hi i lo ah hian a lo lut tih kha i hriat dan a khaw in an hrilh hmasa ta che. Ka hriat dan chuan Ningani chawhnu lamah ka hria a, chhan chu Ningani ah khan ka hle lo a, zingah khan Chaihkhamah khan Hnatlang kal tur ho kha in lo lamah sai a chhut a ni an tia, chu chu A tlai tlai chu kan plan tha kan en nghal a, a lo chhuak reng a, tih chu chu ni. Chu ni nga ni a ni a, an eng nge lai ni? Tichuanin chumi hnu helaia sai a lo lut i lo ah lo chhuak tih i hriat hnuah khan a sai kha a lo chi nawn leh em? Tichuan engtiang vawi engzat bawr vel nge han ti piang helai i hriat danah helai i lo te, helai i thlam dinhmun i hmuh atangin vawi engzat vel nge a che tih kha i hriat theih dan emaw i rin dan? Khatia a chhuk an tih an sawi atanga ka va en atang khan chuan nitin khan ka va kal ta mai a, nilai zan an khawih a, chuan nilai zan atang khan tirh tawp zan thleng khan an khawih a ni. Chhun lamah chuan an khawih in ka hre lo. Aw, ani chuan zan thum bawr vel nilai atanga nilai thawh chuan leh zirtawp ni zan vel angah te a che a ni a, chumi hnu lam leh vawiin ni thleng hianin a su hnu emaw heng lai a lo kal leh tih awm kha chu i hre hre ta lo tihna a ni a, ani nimin lam emaw vawiin lam angah te pawh i lo ah hian i kal reng em a su hnu ah a lo kal leh em tih hriat tum te khan i han kal leh reng reng em. Ka kal hma hmun ber kha Kohhran ni kha a nia, Kohhran chu Kohhran khan ka kal a, khami khan a rauh tak lo ang chu an duh tawk dawn a an sawi a. Hei kan han hria kan han sawi thang a Pu Zorama huan hi hei a buh zawng zawng a hi a ti chhia tir a kan sawi sual lo vang a, chulaiah chuan helaiah hian han zawt a han inzawt ila i tuna i buh en lo hi helai i lova i buh thlak a hi chin ang zat vel nge ni anga tichuanin i thlak atangin chin ang zat vel nge thar chhuah thei in beisei tih kha khawngaih hian hrilh leh ta che. Ha hi chu kan duh khan nia thawhhma chin ngai lo kan nia hemi covid 19 a leng an tih vanga khatia khan chuan thing ta khan chuan kan lo chi ai ta a. Kha vin ven lawkna khan tiin chin hi ka ang lo a, mah chu Tlem ber khat vel ka tuh chung a ni. A tuh thiam lo kan ni bawk a, kan barh deuh bawk a maw? Aw, a buh ṭing hnih bawr vel zet hian han thlak a, han han tuh kha a ni a, a thar viau tur khan an ngai a, tichuan hei kan hri leh rai avangin min phung khawsak te a buai kan han ngaihthlak khanin Pu Zoram pawh chutiang dinhmun chu a nia, an lo siam ngai lo, huan siam ngai lem lo kha an han ti ve kha a ni a, tichuan hei an tih chhunah ti ila an han ti ṭan chiah a, tichuan a thar thei tura an buh te an thlai te heng lai an thlak ang chi te kha thei tura awm mek laiin tih hian a lo che tha si a. Chulaiah chuan heng lai i buh hi thar a la hun chiah lo nge khalaiah khan thar a hun tawh a inla thar hman lo inla remchang lo zawk nge tih lai kha khawiin an hrilh leh lawk ta che. Aw hei kan hmuh ang hian hei a hmawr hi a ring ve tan dawn chauh a nia, a seng chu la hun lo deuh a ni. October thalai hawl vel a seng thei turah chuan a inngai hle a. Aw kha kan han ngaithla seng kha la hun chiah lo a chuvang a la seng lo an nia. A pui kan tih pui khawp mai a, tunah chuan a buh seng la hun bawk si lo tihian sai sual han ti mai ila, helai theih tawpin a lo ah nasa takin a pu Zorama a lo ah hian a lo che tla bawk si a. Tichuanin he lampang kan hnungah hi nichina kan han kalna henglai vel an inbualna kan tih ang deuh bulah an rawn luh chhohna kha kan han hria. He lampang ruamah hianin ih an lo an chhuk phakna kan ti dawn nge? A ramngaw lam an panna kha a awm leh bawk a chutiang chu a ni a, tichuan hei a thlam hi kan han hmu bawk a, chulaiah chuan a thlam te pawh hi a thi chhe nasa em em mai a, chulaiah chuanin engtiangin nge helai pawh Zorama zawhna ih kan han zawt leh ang a, helai chungchangah hianin henglaia saiin a i lo hetiang a hna a lo a lo thawh han ti mai ila, helai lo chet danah hianin sorkar lam a hretu tur te a thlenna tura lam ten an lo hre tawh em? Ting chuan engtin nge nangmahni lam atanga hmalak in tum dan emaw sorkar lam atanga tanpuina emaw chhawm dawn ang chi te kha beiseina te awm em? Ka lai khan engtiangin nge inhriat dan te hmangin an hrilh leh ta che? Keini ang thingtlang pa tan chuan hriatna te pawh lo zim a, mar chu hemi Deputy Conservation of Forest kha rawn kal tawh vawikhat chu kha kha vawikhat chu min enpui a, kan thei ang ang chuan hma chu kan lang chu tia deuh mai. Chu kha kan han ngaithla a, ngaipui kan tihpui a, kum danga lo te buh te pawh ka nei ngai lem lova kha an han ti ve chiah a tih hian thar hman lo kawpin saiin an lo te a lo chhuak sam kha a ni a, chulai chuan a pawimawh chu tun ang kan hri hri leh rai karah hianin harsatna mi tam takin kan tawk a, ei leh bar zawnna kawngah te pawh harsatna tam tak kan tawk chho va, chulaiah chuanin hei Pu Zorama te pawh tiang hi a dinhmun a lo ni ta si a. Chulai chuan he kan program kal tlang hian thuneitute beng pawh thleng se i kan duh a, anni pawhin min lo hriat sak che kan duh a chu hetiangin Pu Zorama te dinhmun a takin helai hmunah mit ngeiin thuneitu lam te pawh an lo kal tawh tih te Pu Zorama sawi atangin kan han hria a. Chulaiah chuan a chhawmdawlna kawngah pawh sorkar hianin helai harsatna tawk te chhawmdawlna tura hi a ngaihtuah sak ngei kan beisei a, chutiang tur tur pawhin thuneitu lam department-a te kan ngenin Pu Zorama te tan pawhin kan dil sak bawk a ni. Pu Zorama huanah ih kan awm a, hei helai sai ke hnuai hi a tam tak kha hmuh tur a awm a, chulaiah chuanin helai hi a lian pawl leh a rahna hi a thuk deuh pawl langsar deuh pawl ah kan han ngai a, tichuan kan han teh dawn a, eng tiat vel nge a sai ke hniak hi eng tiat vel nge eng chin vel nge ni thei dawn tih kha ih kan han hre thei dawn a ni. Mi chen vel hi ni mai lo ang a Pu Zoram tiraw? Mi vel hi a ta eng a. Fit eng zat vel nge bawr vel nge ni ang le Pu Zoram hei hi. Hei hi a lan dan chuan hei in han hmu ang a heta hian kan dan ka kawr hma deuhin a lang chiah deuh hei ka kut helai ka in tihna hemi chen hi aw tlai chuan fit hnih hawlh thuak hi chu a nih ih kan han ring a hei hemi chen hi a nia nakinah remchang chu in lamah te a mumal zawng kan han cheng a a ke tiat tawm tur henglai hi a lian ber a ang a lian ber a ni ang tih chu kan han hre lo va amah chu a langsar deuh lai kan han hmuh tam tak zing ami a nih avangin henglai hi kan han thur chhuak deuh a kan han teh kha a ni a remchangah eng tiat bawr vel nge eng chen nge tih hi sawi kan tum dawn a ni. Hei kan han hmu ang hian hemi khiang thing ih tlu chungah hian hei a zar lawmah hian Pu Zorama khan thlam a siam chhan kha nghah chhan hemi nghah chhan hianin a siam a helai hi a thinga te hi chuti mai a sa hianin a tihchhiat theih loh vanga hei a thlam te pawh a vai a tlu lo tih la kan sawi sual lo ang a chutiang deuh chu a niin a lang a hei a sir leh engmaw chu chhiat theih zawng chu ti chhe deuh tho a amaherawhchu a foundation kan tih ber a ban pawimawh lai helai. Khiang thing tlu a lo hman takah chuan a duang hian a sawp thei lo emaw a ti chhe kim lo deuh ni hianin a lang a, a ti chhe hneh viau a ni tih kha kan han i hria a. Tichuan hei ka bulah hian Pu Enga i zawhna i kan han zawt leh zawk mai ang a, helaiah i sai chungchangah hianin kum dangah te pawh lo chhuak tawh thin tih te kha kan han ngaithla a, chulaiah chuanin Uaile lam atang te pawhin i ta se VC lam thu leh hla te pawh kan han ngaithla tawh a. Chulai chuan Uaile ang zawngin engtiangin nge heng lami chungchang hi in lo chhinchhiah dan emaw in lo hriat dan piah lamah a khawtlang enkawltu Uaile in nihna zawn atang pawhin engtiang nge hma in lo lak ve dan hemi sai chhuak thin tih reng si hianin a hran pang ven theih kha a ni chiah lo mai thei. Amaherawhchu hemi kawng engtiang nge hma in lak dan tih kha ni ta se cheng chuan khawngaih in hma lak danah kha Uaile ang zawngin in han Hnasak ve leh ta che. Aw, ni e. Hei hi kum tina lo chhuak thin a ni a. I in ready tak hianin i hnawt leh tawng u ti thei tur hianin ka in ready ve thin a ni. I sawi ang khan tinat leh han tihlum ang chi hi kan rilru ah hian awm lo hrim hrim avangin i kan sai hianin nu naute kan inlel lo te i a ti thlabak lohna tur leh a ti chhiat lohna tur hianin I uai leh ang chuanin khatiang zawnga ven deuh kha kan hna a ni deuh mai a. Aw, an nih chuan kha lawng awm hle mai a, uai leh angin hmalakna te pawh a hlauh piah lamah a chet dan tang chuan hlauhawm tih kha chu hriat a, amar chu nangni chu a tihhlum tum emaw han hnawh darh em em tum lo khanin a la humhalh theihna tur kawngah te pawh kha in han dapin hmain la tih te pawh kan han ngaithla a. Tichuanin zawhna a khami zu zu deuh tho kha ni ta se, he saia hi khawi ram atanga lo chhuak nge nia in hriat a, tichuanin khawi lamah te hian nge an let leh ang, henglai an tawmna deuh bik emaw a tiang chi hmuna te kha a awm reng em tih kha khawi nge an hrilh leh ta che? Aw, he sai hi i kan pi leh pu te hun atanga awm tawh an ni a, chuanin tun hma chuanin Bangladesh ah te pawh hian an han kal ve thin a niang kan ti han reh vang vang a, Amar chu tunah tak hian hemi KMMTP road i kawng zau tak leh kham thui tak an laih tawh tak atang hianin he sai hi i hemi kan ramah hian kan khawsai ni ang tak hian a tang tlat tawh mai ni. Khawi ram an kal thei lo hrim hrim mai a, heti hian kan enkawl tur leh Keimahni buaipui tura awm a ni em em chu tawhin a, ti hianin a khua ang hian kan sai, Mangpui sai hi kan ti tawp tawh hian khawiah mah, khawi ramah mah an kal thei tawh lo, tihian an awm tawp mai ni, khawiah mah kal kaina nei tawh lo ni. Tun hma chuan Bangladesh sai te nen te pawh hianin lawn zuiin chhinchhiahna nghawng awrh ang reng te, tiang te hi Bangladesh sai kha chuan an lo nei thin a, helai kan veng ramah te pawh hianin I hemi Mangpui sai nen kawmna angah hian an lo thlauh thin a, chung chu huan thlai an tihchhiatna bulah te kan chhar ve thin a, khatiang khan mah chu tun hnuah erawh chuan khatiang kha awm thei tawh lo a, in tlat pawh theih tawh lo vangin tin Mangpui ramah hian khumi i Chawngtlang ram mawng lamah khuan i an awm nghehna chhan ber nia kan ngaih chu sai sih hi a awm a ni. Chu sai sih chuan tan hianin i belhchhan tlak leh rin tlak a nih a rinawm a. Hei hi an chhuahsan thei loh chhan te pawh niin kan hria a. Tin, Mampui ram hi ram zau tak a ni a, Khawmal lai district ah phei chuan am aia ram zau hi a awm lo ang a tih tur a ni. Chung a nih vang chuan sai te pawh hi an him tawk a inngaih ve a nih kan ring a. An belhchhan ber chu sai sih kan nei tlat a khu ni a, khawlai an ramah Chawngtlang ramah khuan sai sih kan nei a, chungte pawh chu an awm chhan ni ten kan ngai a ni. Aw, a nih chuanin he sai hi kan han ngaithla a, engtiang bawr vel nge tih hun nge awm ang tih te a chiah kha chu hriat theih lova, amah chu engtiang bawr vel engtik hun bawr vel ang nge awm ang tih kha chu kan han ngaithla thei mai a, a nih chuan helai sai A kum dangah te pawh tum kum chauh lo pawh che thin kan tih hi engzat bawr vel hi nge awm ang tih te emaw a puitling deuh nge a la tuai deuh nge tih lai te emaw khalai kha henglaia in lo tawn chin tawh atanga in chhinchhiah emaw in hriat theih dan in han ngaihruat dan pawh ni ta se i khawngaih mian hrilh leh ta che. Aw tunah hianin i pali la awmin kan hria a, i pali a awm a tun hian a patuai Te pawh awm an in an sawi a ramvak mite hian ni tun kum tira ramvak mi in chiang deuhin thingkung atangin ka hmu a tia tah chuan pali an ni a tia tun hian eng eng dan pawhin pali chu awm hrim hrim a ni. A bak chiah hi chu hetia ran vulh te an nih loh takah chuan han chhiar taka hi haratin an thawm te a lo lem em avang hianin chiang tak chuan pali ram kal ina an hmuh chu a ni e. Aw, a nih chuanin a uai leng zawng te pawhin hma te pawh in lo la tih te kha an hria a, sai chet dan hnu hma te pawh. Hei hi kum dangah te pawh hianin a lo che leh mai angem tih kha enge i rin dan? I tawi fel te min han sawi tak la. Aw, hei hi chu an thi bo zo a nih loh hi chuanin thlasik anga khel lo kan tih ang hian hemi sik parah hrim hrim hian kan khua hi chu min lo tlawh hrim hrim a bo hlen emaw mi in an lo that a nih loh an lo ti hlum a nih loh chuan a lo kal ngei ngei ang tih hi rinsa tur a ni. A lo kal ngei ngei bawk kum tin a lo kal ngei ngei. A nih chuan hian he sawi danah heng kum tawp lampang ah thlasik boruak chho sik par kan tih hun chho velah hian kum tin deuh thun a lo inlar thin tihna a ni mai ni maw? Aw, kum tin a lo kal ngei ngei tawp. A nih chuanin i hmun eh kum danga a lo chet tawh dan leh chung kumah a danglamna kha an sawi ta la, i huan emaw lo ang chi ah ten kum dangah hian a lo lut tawh thin reng em? Chung kum lovah hian tichuan a lo lut tawh nih chuan engti khalai khan a chet dan tih emaw Khalai kum dang a lo chet dan leh chung kum a i Pu Zorama te huan te, Pu Pathlanga te huan a a chet dan te nen hian in anna nei em? Engtin nge su hnuah kha a in lo tawn tawh chin kha mian hrilh let che? Aw, a a chet dan hi chu a in an a in ang tlangpui a sawi ang khanin lo a kal pawhin i thlam a han ti chhia a, chuanin bungrua i tehkhin a nangah bel i lo engkim bucket te, Silpawlin a nih pawhin khang zawng zawng kha a hnuk chhuak vek a, a tih chhiat thei zawng zawng. Ih a ti chhiat ketli te pawh a rap dep vek a ti khan cooker pawh ni sela bucket pawh a rap keh vek a tiang khan a tia. Chuan a kal mai a kha lai vel lo ah chuan vaihlo hmun te a nih chuan engmah ei chuang lo a mar chu a rap kawi chhe em em mai. Ih chuanin khatiang kha huanah pawh kal se chutiang tho chuan huan thlam a bei phawt a. Chuan balhla tlem zawng a eng a, a bak i lo chu engmah i lo hawng a, a kal sawn leh mai a. Hei chuan kumina chet dang hi chu buh kan chin tlat avangin buh hi kum dangah chuanin lo hi hun engemaw chen kan siam tawh lo vang hianin buh lampang chanchin hi eng vak mah a ei kan la hre lo va. Kuminah hian hei. Kan hripui avangin mipui kan chi ai em em mai a, chung lai chuan kang hreng kang kan ti mai lai chuan kang hreng kan ti a, ram khatianga lo kang fai em em a kha hetianga hripui a nih vangin ei leh bar te kan harsa nge tiin buh an han tu aniang an thian fai bun tuh tawp mai a, chuan hei kumin a sai lo kal hian chulaia chu. I buh lo ching ta chu ti hianin lo nang fuhin a sua sam ta vak mai ni. Khalaia a chingtute pawna rilrua hripui hetiang ei leh bar harsa ang tih beisei rinna vanga min lo chhawk zangkhai ang a tih beisei an neih chhungkaw inghahna neih kha zan hniah ti hian a faih thia ta vek mai si a, pawi kan tihpui khawp mai, uai le tak pawhin kan tuarpuiin kan khawngaih khawp mai. Hei hmun hi Kanghreng in tih maw chu aw a ni a, kum dangah hian helai leh helai papa thlanga te helai bawr vel hi an ti mai ang a tawi zawngin lo neih nan emaw huan thlai che chin nan te an hmang ngai lo tihna nge helai kha chiang deuh zawkin helai awm dana kha min hrilh ta che. Aw hmang ngai lo. Helai a hi an lo hnih hian luang hmun a nia hei a chungah thing a awm a ni mai a, luang hmun vek a nia khatianga engmah kut thlak lo ni vangin ram kang palina lo man hian a kang fai thei em em mai a, chu kang fai deuh a chu a hei hi buh pawh a chin thei ang a tlem han thiam ila tiin an han thian a chu chu helaiah chuanin Kang hring kan tih ang chi chu a ni. Aw kha kan han ngaithla a, ah helai kan hun hmun chu kan han duh tawk dawn hnai ang a. Tichuanin kan han ngaihthlak tak ang khan helai hmunah Pu Zoramthanga lo ah kan awm mek kha a ni a. Chulaiah chuan hei Pu Zoramthanga te sai ina an lo a luhkhunga a chet hlat dan te kan han thlir ho tawh a, an chhuk chhoh dan te pawh kan phak ang tawkin henglai su hnun hnut chhi atangin kan han chhui ve a. Chulaiah chuanin Helaiah hian sai ang a chiang nge he lo ah hian lo che tla tih kha hriat theih a ni chiah lo va, sawi ang chuan mita hmutu an awm lem lo va. Amaherawh chu an ke hnu atang hi chuanin ah pahnih pathum emaw chutiang chho te ah pakhat ah chuan an tam a ni tih chu an ke hniak atanga lan danah pawh kan han hriat dan te, kan han hmuh dan leh kan han rin dan a kha a ni a. Chulai chu Neipu Zorama huan a theih tawpin a lo kan tihna a lo a han chhia a, chulaiah chuan helai a lo sir a, a ri thenawm upa thlanga te huan te pawh a buh thenkhat te a han sual sam tel bawk a. Tichuanin Pu Zoramthanga huan phei chu tihian kan han sawi tawh ang khanin a tichhe hneh em em a ni. Chulaiah chuan Pu Zoramthanga te a bik takin kan tuarpui a, a pupa thlanga te pawh helai an buh te a la chi ngai lo an nihna te pawh kan han ngaithla tawh a. Chulaiah chuan an vawikhat tihna tiang hianin vanduaina an chungah a thleng tih la kan sawi sual lo ang a, an nia kan tawrhpui tak zet a. Chulaiah chuan helai an dinhmun hre chiang turin KT zawn te ih kan han kal a ni a, Upa Thanga te tin Pu Zoramthanga te an harsatna heng laia chhiat an tawh chung chuan vanduaina tawh chung cha kan tawrhpui a KT zawn chhungkaw te chuanin chulaiah chuan sawrkar puiina heng harsatna tawk chhiat tawk te hi an thei ang tawk leh an phak ang tawkin sawrkar hian tanpuina chhawmdawlna ah han nei se, han pe se, chutiang tur te pawh chuanin kan beisei pui a, chumi piah lamah chuan a VC ang pawhin kan han ngaihthlak tak ang khanin hemi kawngah hian hma lak a ni a, tichuan heng harsatna tawk thin te leh tungkumna tawk te pawhin a an ah harsatna tawh piah lamah an vanduaina tawh piah lama chhawk zangkhaina tur hi chhawmdawlna sawrkar lamah te pawh an lo beisei thin tawh thu hi kan han hria a, a hlawhtlinna an la hmu chiah lo te pawhin kan han hre leh zel a. Chulai chuan kan sawrkar te pawhin, thuneitu lam te pawhin he program kal tlang hianin he harsatna tawk thin te, Mampui rama kum tina sai che thin ina a tihchhiat huan thlai neitute chungah hian zana dawmna emaw chhawm dawmna te hi a theih ang tawkin sawrkar hian pe se tih kha kan ngenna leh kan duhsakpuina ni se chutiang tur chuan thuneitute pawh kan ngen nghal bawk a. Tichuan helai kan huna chu ih kan han duh tawk dawn hnai anga hemi piah lamah hianin sai chung zang te leh sawrkar ina hma hemi kawnga a hmalak dan te zir chiang tur leh hre chiang turin a thuneitu a concern department lam thuneitu te ih biang biakna an nei ve leh dawn a ni. Tichuan a bik takin helai hmuna hun chep tak karah a Pu Zoramthanga a huan neitu a lo neitu te helai hmunah min tawiawm thei a, tichuan Wele lam atanga Vice President Mampui Wele Branch ni lai Pu Enga te, Pu Lal Engliana te a min tawiawm thei a, tichuan kan tihbuai em em ih Pu Vala kan VC member ni lai te tiang an hun chep tak karah hnathawh tur buai takin buhseng hun lai te, thlaitar hun lai te ni chung chungin KT zawn tena kan ngenna min ngaihpawimawh sak avangin an chungah khanin a tawp nan uar takin lawmthu KT zawn chhungkua aiin ih ka sawi leh duh bawk a ni. Helai hmuna Saiin a Mampui khua leh helai lo chungchanga engla report kan han pek theih chu khami chin kha ni phawt che a kan lawm e.